Thehlei te hi ti em an lo ngal thei ni ti hi ka shilo an lo ngam thei ni ti ka lo shingai lo ring hei kan hmu pha ka ve chin chu te ro te trideu mai hin ni thina ti han ate te tangin an khoi ai mi te hi chuanin an ngam an ui te an zong te ho te nen te nin koma ti han an mo ho ve ka zo te nen te han in ngai ma an hmuhnawm ani ti han ngam deuh an awm a dek hi hete zut ve hi nuam te se maw thal war zela ten nupa an ne khum bula te bun chhep ti an che tira ti han an mu an pahnin an nun hi nuam hi an ti hi chiang lo to kamo ramsa te ran te he te zalen tewa an mu hian a hlimom ka te thin an hmuhnawm ania